Lekin ek second. Enge khatia i lo en a, i phone a nih hi. Engzat maw? Cheng sangkhat. Kha le a zo ve. E khaia puia keimah ka lo pe ang. Ni lo ve pari kha ka pe tawh. Nga ti ngei lo pek a, keimah pek tur ni kha. Engmah ni loh kha, kal rawh. Nangmah hlir in i pe a, ka pek ve hun ni tawh lo. Enge pawina? I pe ziah bik mai i ti zah thlak lutuk, ka pek ve hun alawm. Ente ente pari, a nih lo lungngai suh. Kha la let rawh. A vai hian pari na lo pe ang. Kha nungai parcel OTP kha lo sawi vat teh ka kal leh vat angai nia. Tungai zawn a, khawiah nge nula? Eng nula maw? Hei en la. Eka. Sakte, naktuk a i ba kha min lo pe nghal rawh. Bangaih sak lo lutuk. Hei nunga, aw eng e, kuva sawm nga man leh chhang thawp pek khat, artui plate khat, alu kg khat nen chuan babu ah hai lo ziak leh mai dawn nia. Hei, pui bangah eng babu mai sawi a? Tunah chuan engmah bat thei tawh loh i hria maw? Mahse i bulah lo te chu kan bangai hleinem. Mahse i ba nih pawn pawisa hi ngaihsak ve deuh ta che. I ba hi theihnghilh daih zel a, sala ba vangin bungrua pawh ka lak bel thei tawh lo. Ba pe la chuan i ba leh chauh i hria maw? Mahse min pe phawt la naktukah. I ba min pe phawt la ka bat tir leng che a tawk. Engzat fa ko a tam nge ka bat tawh a? Hei en rawh, i ba vangin he lehkhabu zawng zawng hi a full vek tawh. A ni, min lo nghak rawh. Aw, i pawisa nei zawng zawng kha rawn rawh, kal rawh. Umm, vawiin chu pawisa ka dawng tawh ngei ngei dawn e. Yes. Kha hei, babu a ziak leh nghal rawh. Hei enge? I lehkhabu zo tawh tiraw? A thar ka lo lei sak che. Tah hian ziak leh nghal rawh. Ka ba leh nghal dawn. Kal rawh. Sala. Hei eng atan nge ka ti nga? Ka lehkhabu khat tawih tih a thar ka pe che ni kha. Helai i ba hlir in a khat tawh hei hi. Pawisa min pek loin hei eng atan nge ka ti nga bangah. Tun kar chhunga i ba i rul zo lo nih chuan i chak lo viau ang. Kal rawh. Ka pe dawn che lawm nung a. Enga tunah ti loin va la nghal rawh. Saruakin ka lam tir mai tur che nia. Humm. U nung kar leh nikhat hi ka unaupa nupui nei a nia, nang leh i nupui lo kal ngei ngei dawn nia. Puia, kei chu zin bo ka lo tum asin. Zin bo a? Aw ni e. Khaia, i nupui i ngaihtuah lo mi nangmah chin zin bo daih i tum a maw? Nia, hna vangin zin ngei ngei a ngai a. Ani chuan tui no khat chiah ka in thei ngem? Awle ka lo peng che. Lekin ek second. Tui chiah pek ai chuan eitur pawh duam kan zawt teh ang. Hey Google, pasalin an zin bo san an nupui te hi darkar hnih chhung engtin ka bem tluk thei ang? Thlawk bo nghal rawh pui ler hmelchhe pa, ka zin bo lo vang. Nunga inthlanna tu ngei vote ang? Pu Modi-a ka vote ang. Ani leh mi thenkhat chuan ti hian an sawi a, Pu Modi-a'n oil a hralh ru a, ram a hralh ru a, railway thlengin a hralh ru a, chuti chung chuan i la vote duh ang maw? Ram an phatsan a, an hralh a, thil lei pawn nei tho lo. Eng thil dang chu nge an lei a? Supreme Court an lei a, voting machine te, CBI te, media te, mla fel tak tak te pawh an lei lo. A lan dan chuan i pa te thla atangin Pu Modi fans in ni maw? Fans ruhkawl te chu ni e, mahse bawng ek kan ei ve lo. Nunga, thil pakhat min han hrilh teh. I thih hunah vanah khian he lei i thil tihte vang hian Lallukhum engzat nge i dawn ve ang? Enteh, he khawvela kan thil tih that mila kan hmu dawn a nih chuan. Lallukhum chu sawi loh, a Salai District ah min thawn nghal ang. Ehe, Puithau i dam maw? E, Unung, i dam zawk em? Ka tha e, ka tha e. Hei teh hi tunge? Ka fapa sak te a. A van fin hmel reuh. Enteh nunga, ka fapa hi chu fing lutuk. Mi tu pawh engtin nge an pian a sawi thei vek a ni maw? Aw. A ni leh sak te engtin nge ka lo pian dan han sawi teh. I nu leh pa te an. Hei, ia mi a chu tiang te i sawi a. Kal rawh. Lo ngaithla ve phawt ula. Hei, ngawi rawh. Engei zira pari? English ka zira unung. E, English ka i subject thiam ber a ni thin tiraw? Yes! A ni leh thil ka zawt ang che hei min hrilh teh. I don't know tih hi Mizo tawngin enge ni han sawi teh. Ka hre lo. A nih, engei hriat a? I tuition a kan insen nasa zia i hria em? Engei lo nuih? Engmah, engmah ni lo hei ka nu ka kal dawn. Khawiah ngei kal a? Keimah beauty parlour ah ka kal a. Ngati nge a inhawng lo mi? Enga? Eng mawi sawi a? Tuna i sawi kha han sawi nan leh teh. Englo, i, i maw a inhawng lo mi a ka ti. Ka hmelthat tawh em hi hmu lo mi a? A, a, ai, ai englo, i hmeltha lutuk. I hmeltha lo min tihna. Puia, dar engzat nge? Dar sarih leh minute 25. Sala, zingkar atang ka zo piang ten dar zat hrang hrang min hrilh vek. Sorry nunga, enge i duh a? A nung thei lova. Lo nghak rawh, vai vawi a reng kan siam tha nghal nge. Nunga, i buai em? Lo nghak lawk rawh. Aw nung, hmanhmawh deuh la. Lo nghak ve la. Ka hmanhmawh lo. Aw, a zo ve, han khal chhin teh. Sakte, nang eng nge chhia? Orion Goldsmith chuan thi, zungbun, bengbeh leh ngun chi hrang hrang mawi leh nalh tak tak duhthlan tur engtik lai pawhin kan nei reng a. I gold hlui kan thleng sak thei bakah che hral duh nei tan pawh kan lei sak thei reng e. Kan customer te chu exchange leh cashback kan la tih sak thei cheu bawk. Orion Goldsmith, Bazar Bungkawn, KT Khuma Building Dawrpui, Aizawl.